Hmasain vawiinah hun tha tak min siamsaktu kan pastor leh kohhran te chungah lawmthu ka sawi a, Pathian hming fakin awm bawk rawh se. Vawiina ka thusawi tum hi ka huphur em em a, i Pathian hun biruat God's appointed times in the Bible tih a ni a, i rin aiin a ruhrel a lian a, a technical bawk si a, ka sawi chhuak thiam lo ang tih ka inhre sa a. Tin, i he God appointed time tih chu Pathian hun biruat tih chu i hei khi kan hmu a, i kalhlen kut te, i chhangdawidim tel lo te, i rah hmasa ber kut te, Pentecost te khan a rawn awm diah diah. Ta tang hian ka chhiar tha thei lutuk lo. Kalhlen kut, changdawi rim telh loh, rah hmasa ber kut, Pentecost kut, tawtawrawt kut, inremna ni, bawkte kut tih te a ni a. Hemi ka rawn i thlan chhan chu Sanghnih 20 kumah khanin Passover kalhlen kut a Sacrament chungchang ah hian ka rawn harh hlawl mai a ni. Ka la hriat ngai loh ka ngaithla thar a. Tah chuan kalhlen kut i keinin Good Friday kan tih mai zana hei biakinah te pawh i Zanriah hnuhnung kilhna te kan nei a, sacrament te kan nei a, tihian kan kal a, wine leh chhang kan in a. Amaherawh chu Juda tena an lo practice na tak takah Juda Christian tena an han research tak tak chuanin ih kha an no in ber mai khan mi a hneh em em a, chu chu a tawpah ka rawn sawi tho ang a. Min ah ka han var pawh chu mi hneh lutuk a, 20 20 kum khan Good Friday zanah tak mai Pastor hian hun min pe bawk si a, Covid lai khan Pu Zara te inah beram sa kan ei vek mai ni Pastor ho hian demonstration nen kan ti a, ih chuan chuta tang chuanin ah a nuam ka ti a, chuanin Passover ni tak mai hi nikum khan ka harh leh tlat mai ni, a chhan chu Ka thawhna te Juda te kha an Passover leh kan Good Friday khen ang ta tlat lo mai a ni. A ni kha kar hnih lai khan inthlau ta a ni chu. Engtizia nge ni ngai? ka ti ta a. Tah chuanin i mithiam te thil sawi te, Bible te i kan han chhiar khanin thil hi a lo i Inkalpawlh nasa mai a, Good Friday pawh hi Bible ah awm lo a, kan Bible ah hian kal hlen tih vek a lo ni a. Tichuan a ni kan chhiar dan te pawh dark period atang khanin engkim mai hi nge ni a fake hian a lo insawn vek kha a lo ni a. Chumi chungchang chuan min hne em em a kan harh chho leh chu hei Pastor Andy te na ka tlan a. Valerie te ka zuk ser chu kan tap vel a, ngawi teh Easter Sunday kan ti te milem Pathian nu hming vek a lo ni a ka tia, an ni lah chuan keini chu kan ti tawh ngai lo thaw leh ni chibai kan ti ziah tawh a lo tia, Doctor Sangpui ka zuk ser nawk nawk a, i maw keini pawh thaw leh ni chibai kan ti ziah tawh Good Friday kan Easter kan ti tawh lo an lo ti a, tunlai hianin Christian te nasa takin an lo harh chho ta a. Chu chuan min hne em em a, tichuanin chumi Passover atang chuanin appointed times kha, Passover kha appointed times a mi a ni tih kha ka rawn harh leh ta a. Tichuan vawiin rawn sawi chhuah ka tum a, harsa ka ti dawn a ni. Rinaiin a lo technical em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan hmasa berah chuanin ih. Appointed time, Pathian hun biruat tih hi kut reng reng hi kei pawhin tun hma chuan ka ti tho. I kalhlen kut tih te a miin an hman hianin kal sual ho tih danah ka ngai ve tho. Kristian ten ka pawh lo reng reng. Juda ho tih turah thuthlung hlui thil ah hian ka lo ngai vek mai a. Amaherawh chu Juda ho te chuan anmahni chuan Pathian nen enge a inkar thilah kut chu an nei na teh meuh mai. An chhiar tak tak phei chuan kum khat chhung hian kut sawmsarih awm heng te nen hianin a chhan chu Sabbath I enge ni kartin weekly Sabbath nen hian maw khatiang kha a ni a, Pathianin appointment a lo siam sak vek a nih chu. Chu chu ni ta a, amaherawh chu chumi zingah chuanin khimi kan rawn tarlan pasarih te khi chu Juda te kut a ni hran lo a, Pathianin i amana keima kut tiin a rawn siam a ni. Tah chuan Leviticus bung 20 pathumah tin Lalpan Mosia bia Israel thlahte chu bia la an hnenah, Lalpa kut hun bi, inkhawmpui thianghlima in siam tur ka kut hun bi ruat te chu heng te hian ni. Ni ruk hnathawh tur a ni a, ni sarih ni erawh chu urhsun taka lak chawlhna inkhawmpui thianghlim a ni. Eng hna mah in thawk tur a ni lo a, in awmna pianga Lalpa tana chawlh ni a ni. Lalpa kut hun bi, inkhawmpui thianghlim a hun tak zela in siam tur chu heng te hi a ni. A ti ta a, i chu chu kalhlen kut a ni a, chhangdawi dim telh loh a ni a, rah hmasa ber kut a ni a, Pentecost kut a ni a, tawtawrawt kut te a ni. Chu chu khita a lema kan hmuh ang khian khing kut zawng zawng khian Isua Krista a kawk vek a ni. Isua Krista i ina mihringte min dawrna tur atana tih vek a ni. Chuvang chuan kut zawng zawng hi Isua Krista leh i mihringte chhandamna kawnga min hruai chhuahna tur a ni. Tichuanin kalhlen kut te hi Isua Krista kha a taka a thlen hma khan nasa takin an lo practice a. Nichina kan chhiar khan inkhawmpui thianghlim a tih khan Holy Convocation a ti a, tah chuan rehearsal tihna a ni. Kum tinin khel lovin Juda te leh Israel te khanin an i an zawm ngei ngei tur a ni tih kha a sawi ta a ni. Tichuanin khimi kut pasarih i Teah khianin pali hi Isua Kristan a rawn ti famkim tuah a. Kalhlen kutah chuan Isua Krista kraws ah a thi a. Tichuan chhangdawi dim telh loh tak hi khimi a hmasa pali ho khi Kristian te pawhin kan zawm reng mai. Mahse pakhat khi chhangdawi dim telh loh khi kan lo ti lo a ni. Chu chu Catholic ho hian a hma lamah Passion Week an tih hi a lo ni awm mang i aw ka ti a. A chhang chu chhan chhang dawi dim tel loh khian ni sarih lai a aw Passover a zo chiah a dawt chiah kha a zawm chiah kha ni 15 atangin ih ni sarih chhung chhang dawi dim tel loh eng nge ni dawi dim tel loh chhang chumi awmzia chu Isua Krista atana nun serh hranna kal hlenah ih Isua Kristan kan sualte min hnehsak tawh a min tlan tawh a chumi zawh chuanin I ni sarih chhung chu Pathian tan inserh thianghlim a, ama duh anga nung tura retreat na hun, hun ropui tak mai a lo ni. I chuvang chuanin khimi hun khi Christian kan lo ti lo palh a ni maithei a. Tichuan rah hmasa ber kut chu i thawh lehna hi a ni. Khami chhungah khanin i chhangdawi dim tel loh chhungah khan a tla ta a, chu chu Easter Sunday kan tia, Easter hi chu i enge ni milem Pathian nu khami englo ni Sunday kha a lo ni ta a, chu chu rah hmasa ber kut hi Isua Krista kha i Thihna ata tho leh hmasa ber nunna neitu a ni. Chumi chu i thawh lehna kut chu a ni ta a ni. Tichuan Pentecost chu i rah hmasa ber atanga ni sawm ngana zel kha a ni ta a. Chu chu khimi chin zawng khi i tuna Isua Kristan a tih famkim tawh te chu a ni ta a. Tichuan a kar khi Kohhran hun ah Tiin khawngaihna hun tih tein an dah ta. Chumi hunah chuan tunah hian kan awm ta nih chu. Tichuan kan la hma bak leh chu Tawtawrawt kut Yom Teruah Trumpet Festival an tih a nia. Chu chu tinge ni mi thianghlim lawr ni turin an sawi a. Chuanin inremna ni Day of Atonement khi chu i Pathianin Juda te Israel te hi a la thlahthlam lo i Second coming ah chuan ni hnuhnungah revival a lo thleng ang a, chutah chuanin enge ni i tawtawrawt kut mi thianghlim lawrah khian Isua kha a lo kal ang a, chutah chuan Isua lo kal kha an lo hmu ang a, a kut a rawn phar dawn ta nih chu, a kut a kilhna an hmu ang a, tah chiah chuan hei engati nge tiang tah khan i Hagaia nge ni ka hre ta lo. Ka thiante ina ka hliamna a nih hi ti dawn a, mawi takin tah chuan an khenbeh kha Messiah a ni tih an rawn hre dawn ta. Tah chuan harhna runpui a thleng dawn ta a nih chu. Tichuanin Bawkte kut an tih khi Tabernacle a ni a, khi khi kum sang rorel, kum sang khat Isua Krista hova leh kan rorel hun tur i a ni a, khami zawh lam kha chu lei thar leh van thar a ni tawh dawn a ni. I Bawkte kut hi Sukkot tih a ni a, chuvang chuan Hebrai tawngah pawh khanin i temporary tihna a ni. Chutianga he leia i Lalram chatuan awm tur kha a ni lo a ni. Chu chu i tam takah khan kan hmu a ni. Tichuan, i vana kan thupui ber tur a innghahna lai tur chu Genesis bung khat chang 14 khi ni a. Tin, Pathianin chhun leh zan thlenna turin van boruak zau takah chuan entute lo awm sela, chungte chu chhinchhiahna te, signals, hunbi te, seasons, ni te, kum te hriatna tur ni rawh se, a ti a. Tin, thuhriltua engkim tan hun ruat awm a, van hnuai awm zawng zawng tan hun ruat awm a. Seasons, a time appointed a ti bawk a ni. Tichuan khiti lai khi ka lo ziak lo a, khita season a tih khi Hebrai tawngah chuanin moedim a ni a, appointed time tihna a ni. Keinin fur leh thal kan tih mai kha a lo ni lo. Chuvang chuan Pathianin i a si khawvel a siam khanin Boruak, van boruak zau tak hian entute lo awm sela, chungte chu hun bik lo thleng tur hrilhfiahna lo ni rawh se, chhinchhiahna lo ni rawh se ti Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chutah chuan Pathianin khawvel season zawng zawng a siam hma hian Bawhchhiatna avanga kan lo tluk palh pawhin Fapa Isua Krista'n hna min thawhsakna tur appointment a lo siam sa vek a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chuan a ni he thupui hian min hneh ta em em chu. Tichuan appointment, appointed times tih a ni ta a, chumi her chhuak tur chuan Pathianin universe zawng zawng pawh hi a lo ruat sa vek a ni. Tichuan kutah khian kan lut leh bawrh bawrh ang a, khi a dah dan pawh khi thla khatna, thla khatna chu i Nisan a bip ti ni a, thla khatna chhungah khian kut pathum a thleng a, Pentecost kut khi chu ni sawmngana zel a nih kha. Tichuan thla sarihna khian kut pathum a thleng bawk a. Pathianin hemi appointed times hmanga universe zawng zawng a create na zawng zawng hi pasarih hmunin a lo kal deuh vek a, technical a ngaihnawm a ropui. Chuanin chu lo leh chuanin Kalhlen kut leh Bawkte kut khi thla bial zanah thleng ngei ngei tur a ni. A chhan chu Israel fate hnen khanin thla thar ni khat atanga ni 14 ah Beram chu in tal anga Kalhlen kut in hmang tur a ni a tia. Thla thar a tih chu hemi kan Gregorian thla ni loin moon khimi thla khi a ni. Chuvang chuanin Pathianin thla kha a lo ngai pawimawh em em leh khing te khi kan eng lo ata. Chuan kum khata Jerusalema kal ngai ngei ngeina kut a awm a, chumi pathum te chu Kalhlen kut leh Pentecost, Shavuot. Pentecost khi Mosian Sinai tlanga dana pek cham chiah kha a ni bawk a ni. Bawkte kut Tabernacle khimi pathumah khianin i Jerusalem-ah an kal ngei ngei a ngai ni. Tichuan Paula pawh khanin Asia ram awm re duh lo vangin Ephesi khua chu lawngin pel a tum sa reng a ni. A theih chuan Jerusalem khua Pentecost ni nan a tum a ni, a kal hman hmuh a ni tia a ni. Tichuan khi khi Lalpa ah enge appointment List chu a ni ta ni chu kan hmu tawh a. A nih leh kut te kha i ngati nge keini Kristian ten tun hunah hian kan van zawm serious lo em tih kha zawhna keimah pawh awm a ni. Apostol te leh Isua te khan an zawm vek a ni. I Kolosa bunghnih chang 16 ah Isai khen chhiar putin heti hi ni anga thla thar atanga thla thar dang thlengin chawlhni atanga chawlhni dang thlengin mi zawng zawng ka hmah chibai mi buk turin an lo kal zut zut ang a tia thupuanah kan Pathian bawi te chu an chala kan chhinchhiah hma loh chuan khawmual leh tuifinriat lih thing te chu ti che rih suh tiin a ap a a tia Kolosa khi kan chhiar anga Chutichuan ei thuai emaw, in thuai emaw, kut ni thuai emaw, thla thar thuai emaw, chawlh ni thuai emaw, tu men sawisel cheu suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni. A tak erawh chu Krista a ni. Khimi Paula na sawina khua te khi ah. Tesalonika te, Philippi te, Korin te, Efesi te, Galatia te, Kolosa te i milem Pathian bia deuh vek an ni. Chuanin kan kir leh tanga Satan hi i thusawi thiam te chuan copycat a ni an tia, Pathian copy zel tu a ni an tia. A chhan chu Pathian hianin Sabbath a tih khan thla a thar apiangin an chawl tur a ni bawk a ni. Chuvang chuan thla thar te, chawlhkar khat a tawp te, kum sarih zinga a kum sarih hnuhnung ber te Pathianin enge ni Sabbath a pe vek a ni. Chutiang ang chu ring lo mite pawh khan an hria a, Pathian in a ruat ang ni si lo khan a siam a ni leh thla arsi te kha Jupiter te kha i an be ta thin a nih chu. Chung hote chu chanchin tha an lo hria a, an rawn eng lo leh hnu te khan an biakna hluiah khan an kir a, Pathianin a appointed times a tih a be si lo khian chung hote chu i Paula hianin a hrilh ta a, enge ni ah thla thar thuai emaw chawlhni thuai emaw tumahin sawisel cheu suh se, khami kha chu a tak Krista a ni tawh a ni tih kha a sawi na a ni. Chu chu enge ni a ring lo mi tena an eng lo dan chu hei a entir nan khi ka rawn dah a, thupuanah khian kan Pathian bawi te chu an chala kan chhinchhiah hma lo zawng khawmual leh tuifinria leh thing te chu ti chhe rih suh u a tia. Pathian zawk hian kan chalah min chhinchhiah dawn a ni. Chu chu tunah hian enge ni Satan a pawn copy mark of the beast a siam ve dawn tho ta a ni. Appointed time hrefiah turin Pathian calendar leh khawvel calendar Pathianin ni a siam khan ni khatah darkar 24 a awm a, thim tlai lam a awm a, zing lam a awm. Keini khawvel tuna Gregorian kan hmanah chuanin zanlai atangin a zanlai leh a ni ta a ni. Chuan chawlhkar chu ni sarih chhung a inzawm zat kha a ni ta a, chutah chuan anni pawh hnial tur awm lo a, mahse i calendar hi chi hrang hrang awm a, Europe ah te chuanin Sunday to Saturday te kha chawlhkar an hmang ta a, Pathian ni tang inrinni te chi hrang hrang kha khawvelin i calendar kha an nei ta a ni. Chuan thla ah chiah hian kan rawn i in ang lo ta a ni. Thla month hi Pathian chuan tuna thla kan neih khi mi thla date atanga a date leh thleng kha a chhiar ta a. Mahse, eng nge ni, Gregorian te tun hmaah Europe ah te chuan an duh hun hunah khan khimi thla khan nghak lo a laiah pawh khan an ni khan tan ta mai mai a ni. Chuanin kum hi kan chhiar dan pawhin ang lo a, tunah hianin i Gregorian ah chuanin January atangin kum thar a ni a. Mahse, Pathian kum chhiar danah chuanin vernal spring equinox, i equinox zuah a ni. Pathian kum thar chu hei March thla ah leh September thla ah ni leh thla zan leh chhun a inchen chiah hi awm ta a ni maw? Chu chu a awm ta vek a, chu chuan season fur thal te a rawn then hrang ta a, chumi zawh chiah A thla a thar chiah chuan Pathianin thla thar a ti a ni. Chu tak chu Nisan, Abib tiin a sawi ta a. Chumi a ni 14 chiah chu Passover hi a ni. Chu chu a ropui ka tihna chu Pathian hian a kum thara thla hmasa ber hian appointment ropui ber ni 14 ah min pe a ni keini hringfate. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tichuan i Juda te khanin Umm, khitah khian tin Lalpan Mosia leh Arona chu Aigupta rama a bia a, tun thla hi in tan thla chhiar tanna a ni ang a, in tan kum khat chhunga thla chhiar tanna a ni ang a tia. Kalhlen kut Israel fate Aigupta sal atanga a hruai chhuah chiah khan Pathianin Judate kum thar a thlak sak pawp a ni. A hma chuan Judate khan i Tisri-ah tah zawk hian Juda-te kum Hebraite civil calendar chu Tisri khi thla khatna a nia tikhan rawn chhiar chuan Nisan chu thla sarihna a ni ta a. Tichuan an kum thar chu September leh October-ah hian a awm. Tunah pawn la lawm tho an civil kum thar chu. Rosh Hashanah in. Mahse Pathianin Israel fate Aigupta sal atanga a rawn hruai chhuah ni atang khan kum thar hi a thlak hlawk mai a ni. Pathianin token min pe sa ta nih chu. Tun atang hian thla in hmang tan tawh ang tiin a sawi a ni. Chuvang chuanin Pathian thla thar. Chu Nisan, Abib thla khi ni a, March, April vel hi a ni dawn ta. Tichuan, i Spring Equinox ni leh chhun leh zan a inchen chiah zawh a, thla a thar chiah atanga zan sawmpalina kha Passover a ni ta a ni. Mahse Catholic ho chuan A bulah che an chhiar ve a, Spring Equinox zawh a thla bial hmasa ber zawh a Sunday hmasa ber an hmang thung ta a ni. Chuvang chuan kan i Passover dik tak hi kan lo hmang ngai lo reng reng ta. A ni dik takah Krista a a famkimna chu a pawhtute ber kan ni a, a ni kan hmang dik lo a. Krista a famkimna la pawh hauh lotute Juda ten an ni erawh an chang dik em em si a ni. Umm hei chu umm a in ang tho tho mai a. Tichuan hun hi khawvelah hrilh thiam har hrilh fiah thiam harsa an ti. Saint Augustine-a pawhin hun hi min han zawt dawn se Zawh lo chuan ka hre viau tuin ka hria, mahse min zawh chuan sawi ngaihna ka hre lo a ti. Mahse Pathian hi hun siamtu author dik tak chu a lo ni. Ni, chawlhkar, thla, kum. Pathian siam a original ah chuan ni khatah darkar 20 a awm a, tlai lam leh zing lamah. Khawvel calendar ah pawh chu tho chu zanlai chu zanlai ni sinah kan sawi tawh a. Amaherawh chu hei hi tunah hian a dik ta zat lo a ni. Kan awmna leh hin khimi Pathianin a siam ang chu kum khatah hian ni 360 a awm a, thla khatah ni 30 theuh a awm a ni. Mahse tunah hian 365 a awm tawh a ni. Chumi a awm chhan chu Josua'n Gibeon ho a beih ni khan ni kha ti ding a nih chu Pathian khan. Chuan Hezekia a dam loh khan a tawngtai a, degree sawmin a ti tawi ta bawk a. Tichuan thla khan a vir kan awmna lei a helna tur atan khan hun a mamawh tam thil kha inmil ta lo a ni. Chu pawh chu Isua Krista khawvela lo kal hunah khian kan universe tuna a vir dan dik tawk lo zawng zawng pawh a fix vek dawn a ni, a restore vek dawn a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chuanin tute nge hun hi vawng dik thiam ber an tih chuan i a hmasa chuan puithiam ho Arona leh Zadok khian an lo i thiam em em mai a chhan chu maw heng kum zawng zawng hi Pathianin amah chibai kan bukna atana a siam a nih vang hian thla tharah thla thar moon Christian moon chu hmuh a har lutuk ta a ni. Khatah khanin an chawl a puithiam in hlan a tih ngei ngei ngai. Chuvang chuanin an ni calendar chhiar te chu van hian an thla hi a face awm dan pawh hi an hrethiam em em mai ni. Amaherawh chu puithiam tam tak te khatah khan an lo fimkhur tawk lo va, an lo ti tha tawk lo va. Chuvang chuan Pathianin Zadoka leh Arona te calendar hman hi a duh ber a, Zadoka phei chu I hmun thianghlim ber a lut tur khan Zadok leh a thlah te lo chu a hnu phei kha chuan a rem ti tawh hauh lo a ni. Chuvang chuan puithiam te hianin he Pathian hun chhiar hi an hrethiam ber zawk a ni an tia a ni. Chuanin i 600 BC velah khanin Aigupta, Babylon, Babylon leh Persia hote pawh khianin an lo thiam em em a, a chhan chu i Daniela kha Salamanin a awm a, Daniela khan thlarau mi mitturu a ni, dar thum leh dar kua, zing dar kua leh dar thum a tawngtai ziah. Englo thil hlan lai khan puithiamin temple a thil a hlan kha a hre lutuk, a hun hi a pelh lo reng reng. Chuvang chuan hemi Pathian calendar pawh hi a hre em em mai ni. Chuvang chuan Daniela kha a langsar si, a lo influence vek a, tun thleng hian khawvelah hianin anni hi i hun hmang dik thiam ber te zinga mi an ni tih British Museum ah an han haichhuah puiin an lo an han hmu a ni. Chuvang chuan Isua Krista lo pian pawh khan ngatinge khawchhak lam atangin a arsi kan hmu a tih an Daniel khan a lo influence tawh lutuk a, an hre hneh tawh lutuk. Chu chu an lo kal vang vang mai a ni. Hemi ina hemi chungchang khan var pawh a ina min hneh ta ber chu Juda leh Jentail te Krista ah pumkhat kan ni a tia. Tikhian Paulan a rawn sawi a, Olive thing. chungchang a rawn sawi, olive tak leh olive suak a sawi, Juda te chu olive tak an ni a, keini chu olive suak, mahse Krista ah chuan dahin kan awm tawh a, a rawn ti ta a ni. Tah khian heta ka rawn var pawh pakhat chu Juda te nunphung khawsak dan zawng zawng Bible a mi hi Kristian te kan khawsak dan tur atana min pek vek a lo ni. A chhan chu Mizoramah eng nge drugs ruihhlo ngai te zingah ka thawk a, ka ngaihtuahna hi a kal hnem a ni. A tirah chuan milian fate an ni e chuti khati an ti a, mahse thingtlangah mi rethei fa pawh kang kai zel si a. Tah chuan Sanghnih pakhat a USA kan lo kal a, Pastor Bruce-a pawn khawvel pumpuiah Kristian te zing apiangah sualna a nasa a ni. Hmaih kan nei a ni. Ka ngaihtuahna chu a chhanna ka hre thei lo. Mahse hetah hian ka rawn var pawh ta a ni. A chhan chu Hindu te leh Juda ho te hi chhungkua an in enkawlna ah hianin an fel ber a, an hlawhtling ber khawvelah hian. Chutah chuan kan kohhran kalphunga a lo fel lo chu Sabbath tih leh khatiang zawng zawngah khanin chhungkaw pa ber hi pastor anga chhungkua a nupui fanau te zirtir vek tur a lo ni zawk a ni. Mahse kan kohhran kal dan kha dark period atang khan tih danglamin a lo awm a, Constantinople atang khanin biakin lian pui puia kan pungkhawm a, thlarau lama kan hmasawnna tur zawng zawng chu kan punkhawmna hmunah lak vek kan tum tawh a, in lam kan thlahthlam ta a, chu tak chu kan lo tlak chhiatna a ni, a pawi em em a ni. Chuvang chuanin a root khi mi a Pathianin awm dan tur min hrilh ang zawng zawng te hi Pathianin Nunphung dan tur Kristiante tana min hrilh hi thuthlung hlui hunah bak khan a awm reng reng lo a ni. Saint Augustine-a chuanin thuthlung hluiah hian thuthlung thar chu a inthuk ru tlat a, thuthlung tharah chuan thuthlung thar hi thuthlung hlui par vulna a ni a ti a. A awmzia chu thing hi a hnuai lam zawng a zung zawng hi thuthlung hlui ni se, a chung lam zawng kha thuthlung thar ni se. Chutiang ang tho chu a lo ni. Chuanin hei hun tlem te ka nei a, tichuan kan hmaah hian appointment zawng zawng zinga ropui ber chu min hmuak mek a ni. Kei chu ka ngai hlut tawh lutuk a, chumi atang chuan Berham sei keimah pawhin ka ei ve ziah a ni. Nikumah pawh i Lily pa te inah Pu Ar Vanlalzau te ka va ei pui kur kur a, Mathanga te, Sangte te, Lalhminga te, Zote te nen hmain nikumah kan ei pui hrep tawh bawk a. Tah chuan hemi Good Passover chungchang ka rilru min hneh deuh deuh tu chu Passover Seder ti a aw hei hi Passover a chu an ei danah hian Juda ten nge a indawt dan engkim a awm a ni. Hei ringawt hi darkar khat sermon a tling a, chuta min hneh ber tu chu i Wine no khi a ni. Wine hi vawi khat mai a ni lo a, no li a awm a ni. A vawi khatna chu Kiddush an tia malsawmna, thianghlimna, lawm thusawina, sanctification, thuthlung hriat rengna a tir an han in phawt a. Mahse a pahnihna tak mai hi Megid tinge rorelna, judgement cup, cup of plague, Deliverance tih tur a ni. Chu chu a ni. Mahse kha tak kha Isua'n zanriah hnuhnung ber a kilpui zan khan a sem lo a ni. Ama in turin a thuk ru ta a ni. Chuan a pathumna Birkat Hamazon tlanna redemption khimi khi a inpui a, hlim takin Tawngtaina hmun an pan ta a ni, an kal chhuak ta a. Zirtirte khan kha judgement cup kha a thuk ru a ni tih an hre lo. A chhan chu judgement cup chu i in chuan i tihsual a awm vaih chuan i in chuan i thi ang tihna kha a ni nghal ta a nih chu. Chuanin a palina khi chu Hallel Prize fak leh chawimawina a ni a, Beram no nupui neih nia Isua'n hemi bak hi chu nakinah a tih kha kan la hma bak a ni. Tah chuan pahnihna khi Isua khan a paipawn ruk avangin Mizo tawng chuan a paipawn ru tih ila fiah berin ka hria. Tichuan an kal ta a, Olive tlangah chuan Olive thing hnuaiah hrehawm a ti vawng vawng a, chu chu a final na tur a ni. Chuvang chuan a zirtirte hnenah lungvawm phak lekah ka kal hrang ange ti a, ka pa he no hian min pe lul rawh se. Mahse, keima thu ni lovin nangma thu ni rawh se, a ti a. A mang ang em em a theihtawpin a tawngtai a. A fen a nih hmel. Vantirhkoh te amah tiharh turin an lo kal a. Tia a ni. Huana Isua rum hre rengin tih kha hei hian min hneh vawng vawng a, Judgement Cup min insak tawh a ni. Vawiin hian kan za vai atan rorelna kan hma bak chu Isua Kristan min insak tawh a ni. Tin pahnihna chuan aw Tin Genesis bung thum chang 15 ah Tin nang leh hmeichhe ka indo tir ang cheung i thlah te leh i thlah te pawh ka la indo tir bawk ang. Chu mi chuan i lu a la ti thi tling ang a, nangin a ke artui i la ti thi tling ang a ti a. Tah chuan Kalvari tlangah khuanin Adama luruh kha Nova khan lawngah a phur zel a an tia. Chuan Melkisedek khan mihring zawng zawng te Kan zavai aiawh atan Kalvari tlang Isua Krista'n khenbehna tur hnuaiah khan a lo phum a ni. Tichuan Goliatha luruh kha Davida khan a han la a, tah khanin tah khi Samuela pakhatna bung 70 sang 50 pali khian a rawn ziak a, Davida chuan Filistia mi lu chu Jerusalem-ah a kalpui a. Hriat a nei a ni. Khatih lai khan milian giant kha panga an dam a, Davida khan lungte panga a chhar a, Goliatha a that phawt, a dang pali kha amah leh hoten an la that fai vek. Awmze nei takin lung panga a chhar a ni. Tichuan Davida pawh hianin Goliatha luruh chu chutah chiah chuan a phum ve a ni, an ti. Tichuan Isua Krista kraws-a a rawn thih a, A thih khan lir nasa tak lo nghing a, lung te pawh kha a khi rum rum ta. Chutah chuanin a thisen zuk far chuanin Goliatha luruh serpent rul thlah chu leh Adama luruh chungah chuanin a thi chu a zuk far ta a ni. Keini Adama luruh a far tan chuan chhandamna ngaihdamna nimahsela Goliatha luruhah chuan serpent luah chuanin i phuba lakna a ni. Tichuan a tawpna kan khaikhawm anga heng thil zawng zawngah hian universe thil siam zawng zawng zingah hian Pathian thinlung pawimawh ber chu hringfate sual ata chhandamna kan neih lehna tura hun bi a ruat appointed times hi a lo ni. Universe Cosmos van thengreng engkim mai hian an tum ber chu Pathian hun biruat herchhuah pui a lo ni a, Thal nipui favang leh thlasika kan leilung in rah a chhuah dan pawh kan tana Pathian hun biruat min kawh hmuh tur vek a siam a ni. I tunah hian March thlah chuan thlai kan tuah a rawn to chho tan ta a, chumi remchang chu Pathianin i Isua Krista thawhlehna atan a siam a ni lo a, Isua Krista thawhlehna hun turah hianin chung zawng zawng chu entir turin thlai leh hnim hring thlasika pil vek tawh kha an rawn tho, an rawn par chhuak ta zawk a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu appointment ropui ber chu Isua Krista leh hringfate inkar a mi a ni. Appointment ropui ber Isua nena neitu chu nang leh kei hi kan lo a ni. Awle tikha ka vawiina ka sawi theih ni se Pathian kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.